Welcome to PC Shah's channel. Chu tapri chu ziaktu Thelma. Earphone benga vuah pahin ka hla duh ber mai I can only imagine tih Alan Walker sak ngei mai chu ngaithlain ka zaipui rat rat a. Ka thutna zawn chiah kawngpui thlang lam zawng kham ni bawk si awmna lam chu ka hawi pah reng a. Nipui khawlum lai a ni a, inchungah thu in thli thaw ka inchhem tir heuh heuh. Tlai lam khawthim hun dawn hi ni tawh, mahse leilung erawh lang ve det det a, engkim chu lang chiang vak tawh lo, thil pakhat chauh lo chu. Kawngpui atanga kham a rawn tla mek chu hmuh hmaih thei a ni lo. Khap lovin ka en reng a, ka chhungril hi khur nghal der der. Inchung atanga chhukin inchhungah ka tlan lut nghal vat a, ka pi ka hmuh rualin min lo buaipui vat a, ka hmelah hlauhthawnna lang te pawh niang. Bawihte, enge ni ta? Thil dik lo a awm ta mi? A lo ti vat a. Sawi mai kan tum a, mahse ka thei lo, ka hlauthawng em a ni. Thawk te kan la kawk kawk a, chutah mi an tla ka ti chhuak thei hram a. Tu maw tla khawi atangin ka pi chuan a lo ti vat a. Chutah sawn min tla lawm tiin kan ep chiah zawn chho kawngpui a thlang lam kham ni vek lam chu ka kawk a. Bawihte, khaw thim hun a ni tawh dawn a, i hmu sual a niang. Mi inbawlhhlawh ten lo paih thin a, i hmu sual a nih dawn chu. Ka pi chuan ka hnung a chul heuh heuh pahin min hnem tum deuh hian a rawn ti a. Ka pi thusawi chu tak ni se ka ti. Mahse ka hmu chiang em a ni. Ka mit ka chhin apiang hian kha thil thleng bawk kha a rawn lang leh thin. Zan a ni a, ka nu leh pa pawh hna atangin an lo haw tawh. Ka chauh deuh avang leh a tuk lamah hna kal ka ngaih avangin ka mu zui nghal a. Zan dang ang lo takin ka mut a chhuak em em mai leh nghal. Zan dangah chuan dar 12 dar khat te meng thleng thin ka ni a, zanin chu phone pawh ka khawih peih reng reng lo. Phone pawh charge ta lo chuan ka mutthilh san zui ta a. Ka harh hlawl, ka zun chhuah lutuk vang a lo ni. Ka lukhama ka phone ka dah chu la in dar zat ka en vat a, dar hnih leh minute 45 chiah lo ni. Ka phone lah chu battery low vangin a la thim zui nghal hmak hahthlak hian. Khum lu bul lawka plug awm chu ka va ban du du a, mutnaah hian current ka off vek thin vang a ni, hetia ka dap du du chhan pawh hi. Light chu on in bathroom ah ka tlan lut nghal vat, ka zun lai laiin current a la thim zui hit lo thei lutuk mai. Bathroom atang chuan chhuakin khum awmna lam nia ka hriat lam chu ka pan nghal vat a, chutah thil chang deuh hi ka la chhuih leh ta nghal. Ka ke zungpui nat dan chu a tin hi bung dawn hialin ka hria. Ka kal leh nghal da da a, nichina ka thil chhuih pawh kha ka chhuih bo ta niang ka chhuih nawn leh tawh lo. Chutah current a rawn eng ta pup mai. Kei lah chu khum lam reng reng pan ta lo chuan tukverh lam ka ep chiah kham lam lang thei lamah chuan ka lo kal daih. Ka khum awmna zawn pawh ka hre lo a nia tia ka ngaihtuah niah niah lai chuan kham a rawn tla thla, tlaia ka hmuh bawk kha ka rilru a rawn lang thut a, rang lutukin khum lam ka pan nghal vat a, ka mut fel rualin ka inkhuh nghal. Zep loh chuan ka hlau, ka dawi em a ni. Ka dawi zia chu ka thiante hrilh fak awm khawp a ni. Thian ho a ramhuai fim en pawh a mi thup tlat chunga en nasa ber kha ka ni tlat. Thil ka ngaihtuah neuh neuh lai chuan mut chhuakin min rawn zem chiai chiai a. Ka muhil dawn tep tihah chuan kawr tui luang ri karah chuan zairi ang deuh hi ka hre tlat pek. Kan ngaithla chiang chu ka inchhir hle mai, ka beng chhe ri ni mawlh se ka van ti tak em. Zairi chu ring telh telh dawna ka hriat lai ngeiin tap rin a zawm ta tlat mai nih chu. Ni e, chu tap ri ngei mai chu ni, tap ri ka hriat tawh zawng a ngaihthlak nuam lo ber mai chu. Ka beng ka hup a, a ring tulh tulh mai ni hian ka hria. Ka inkhuh phui tlat vang nge a lum dan lah chu ka thlan hluam thei. Ka nu leh pa leh ka pi leh pu ka rilru an lo lut nghal vat, an hre ve ngem le? Ka pi te room lama luh tumin ka tho vat a, chutah Current eng chu rawn su dul dul leh nghal, ka lu ti hai vek thei. Ka hmu phe ruai a, ka mit chu ka nuai nawk nawk a. Ka men leh rual chiah chuan ka hma zawn taka hmeichhe ding meng var vek, hapui zawng zawng lang vek a nui chu ka hmu ta. Tlanchhiat chu sawi loh, ka khawng vek ka che thei tawh lo. Ka lama kut a rawn phar rual chuan engmah ka hre zui ta lo a ni. Bawihte tho tawh rawh, a tlai tawh nia, tia au lawng lawng ri leh ka room kawngka chum ri dawt dawt chuan min ti harh hlawl a, bathroom chhungah ka la awm zui, chuta karah ka huh vek. Ka inbual ring deuh tak chuan ka ti lang lang a, mahse ka inbual lo tih chu ka chiang lutuk. Hna kal nghal tura insiam vekin room atangin ka chhuak a, ka nuin chaw ka ei dawn leh dawn loh min zawt a, ka ei loh tur thuin ka chhang a. Kan in nuam ka ti em em mai hi, tunah chuan kalsan vat ka duh rih, ka awm hi ti nuam hlawl lo. Ka nu hnung lama ka thil hmuh chuan ka mit a la riau, kawngka inkhar ina puan var a khar chilh chu ni. Pawnchhe inkhar chilh mai mai aniang tia ka ngaihtuah mek lai chuan pawn lam atanga pawh ni awm tak hian a pil telh telh. Mak ka tih leh chu he kawngkhar hi that lo vangin kan hawng ngai si lo va, engtin nge puan chu inkhar chilh thei ang ni dangah ka hmu ngai bawk si lo. Nu, sawlai saw tinge puan a inkhar chilh a? Ka nu melh zeuh pah chuan ka ti a, Eng chu maw? tih pahin a hawi ve nghal a, mahse engmah a awm tawh lo. A, ka hmu sual aniang, ka kal nghal ania, tih pahin kal ka rual nghal a. U Sangsang, in veng bula intihlum kha i hre ve em? Dawr ka thlen rual chuan Tetei chuan a rawn ti a, mithmul ka lo san khum ak a, a chhan chu ka hre ve miau lo a ni. Chaltlang a mi nia, an sawi hmang chuan chhungkaw intibuai an ni awm a, kha mi chhuak kha a lo haw leh mai si lo van zawng a, in inep chiah kawngpui liam kham velah khan a tlak an ring. Cctv an en khan kha mi ah khan a kal tlang lo va, an zawng ri stop. Engtin ngei hriat loh zawk a, a rawn ti nghal bawrh bawrh a. Nimin tlai ka thil hmuh bawk kha ka mitthla a lo lang leh nghal a, ka tiril hi khur er er mai. A va khawngaihthlak ve, ka lo hre ve hleinem, tia chhangin ka thutna tur lam ka pansan daih, ngaihtuah zui ka duh tawh rih lo a ni. Nilengin hna thilah kan buai a, kha thil thleng kha rilru a awm hman meuh lo, lehlam takah chuan a nuam zawk phian. Tlai lo ni a, mahni inah bawk haw leh lo ngai ta. Dik tak chuan kan ina haw vat vat hi tunah chuan ka chak loh ber te zinga mi ni hial ang. Mahse, hei lo hawna tur in dang ka nei si lo. Bawihte, kha mah sawn tla chu an awm tak tak aniang, vawiinah pawn lo zawng a, mahse an la hmu lo. Zingah khan khilaiah khian leivung an rawn paih a, chu chuan a chhilh pawh a ni maithei, naktuk an zawng leh dawn. Niminai thil hmuh kha a tak a nih ring ka lo sawi a, an hmu lo an beidawng kha zawng hram hram turin ka lo hrilh alawm, ka pi chuan a lo ti vat. Kha, min ring lo vel a, a ni reng sia, hmui ti pawrh tar hian ka lo ti a. Khaw thim dawn a ni tawh nen i hmu sual mai mai a nih ka ring a. A reng reng a, tinge nizanah khan mut hnuah chawi ei leh reng reng a, zan dangah i ei ngai si lo, ka pi bawk chuan a ti leh a. Chaw ka ei lo bawk, sazu thawm a niang i hriat, nui put put chung hian ka ti a. Zung tura ka thawhin dawhkan ai chaw lo ei lai kha ka hmu reng che, thu tak hmel fe hian a rawn ti ta mai. Ngaihthat lohna in ka khat nghal. A chhan chu nizanah khan choka lamah mut tawh hnuah ka kal miau lo a ni. Ka ril ṭam em alawm, kan inthlak lawk nge? Ti nghal zung zung pahin room lam ka pan nghal daih a. Inphelh sawk sawkin bathrobe ka ha a, bathroom ah inbual turin ka lut nghal vat a. Tap ka herh haw dawn chuan tui reng reng a haw thei miah lo mai. Sintex ah tui a awm lo a nih ringin ka inha leh hna hna a, inchungah tui en turin thinrim ṭun chungin ka chho ta hna hna a. Ka room lam sintex ka en a, tui a lo khat pum a, ka bathroom tap kha chhia nih ringin inhnuaiah ka chhuk thla leh ta a. Pi, ka bathroom tap saw chhia nia, inchhunga luh pah chuan ka ti lang lang a. Chhunah pawh ka hman reng kha, a lo ti liam puat a. Tunah lo chhe ve em em a, tiin ka chhang leh. Zanin zet chu ka van huphurh em, ka pi te bula insawn lah chu ka duh bik si lo. Ka inngaihtuah neuh neuh lai chuan ka lo muhil a. Chutia tui taka ka mu lai chu zawhte tap rin min ti harh a, ka hlau ti tih nghal. Zawhte tap hi chu chhunah pawh ni se ka hlau tho. A tap ring tulh tulh mai si a, ka thu chhuak ta nge nge a. Ka chhungte hian an hre ve ngem le? Lehlam lawkah ka pi leh pu ten mu a an hre ve tho vang, lungngai lo phawt ang. Thawm ngaithla ka beng ka dawh deuh ha laiin thil a rawn tla ri pawp mai. Chu lam chu ka hawi nghal vat a. Ka lehkha zirna dawhkana ka dah bottle chu a lo tla reng chu niin chhar turin ka tho va, ka chhar zawhah ka mu leh mai a. Zawhte tap ri pawh hriat tur a awm tak si loah chuan reilo teah ka muhil ve leh ta a. Ka biang chu thil hit tak hian a rawn dek a, ka harh kawk. Ka tukkhum zawnah chuan thaw ri huam huam ri ka hre bawk. Namen lovin hlauhna in min tuam nghal. Engin nge min mawlh nih hawi let chakna ka nei tlat. Ka hawi let ta nge nge a, mahse tum an lo awm reng reng lo. Chutah ka hawina lam bawk kan hawi nawn leh chu nizana ka hmuh ngei mai khan ka hmai zawnah tak min lo en reng a, ka rak thawt a, engmah ka hre zui tawh lo. Bawihte harh teh, mang ang deuh a titu vang chuan ka harh kawk a, ka nu ni. Rang lutukin ka pawm a, ka tap nghal hawm hawm a. Enge thleng a? Duat taka ka lu chul hauh hauh pah a rawn tih chuan sawi mai ka tum a, mahse ka thei lo. Ka lu na ngut ngut a, hna pawh ka kal ta lo. Ka ep chiah khamawm chu thlirin balcony ah chuan ka thu vang vang. Kawngpui atang chuan thlang lam enin min rawn dak thla bawk. Reilo te ah kan hmu e tia au lang lang thawm chu ka hria a, ruang chun hmu ni ngei ang. A hnu reilo te ah kan inbul an rawn zawn chhuak a, puan an khuh tlat avangin a ruang tak chu ka hmu thei lo. Chutia ka en reng lai chuan a kut chu rawn tla thla hnawk a, chumi rual chiah chuan ka hnungzang a rawn za mer mer. Ka la rawn tlawh ling che, ti ri chu ni min thlahna chu.